Hi kan hmu a lung lung an dah na chhan chu four wheeler ho zan reh ah hian an lo kal thin a ni helai chep chep ah hian chuvangin ti hian an dang a ni helai lung cubit te leh ahh cubit lo deuh chuvang chuanin a chep phah a ni tunah hian ti hian ahh mihring pawh hi. A zam ni berin a lang a, khi lai thleng khian hei hi a pawi tak zet a ni. Thlirtute a hmasa in inzavaiin Mister Zin hmingin chibai tha mi kan lo buk leh vek a che u. Vawiin hi nikhat thlariat 2023 thaw leh ni a ni a, tunah hian zingkar chawi hma a ni a. Kan awmna hmun hi Aizawl Vaivakawn Zohnuai veng leiminna hmunah kan awm mek a, tukin hian report tawi kan rawn pe leh dawn a ni. Helai hmun hi Presbyterian biakin sak lai sir thla kha a ni a tihian silpauline hian an khuh hnup mai a tichuan khulai khu a min kha a awm bawk a khulai tak khu a min bawk a tichuan ahh nizan lamah niminah helai hi workshop hi an thiat a. Amaherawh chu thiat zo ting tang lovin an kalsan a tichuan an kalsan a hnu hma an kalsanna a bang thenkhat khu ni zan ruah leh thli ah a lo tlu a ni tikhuan tisawn a lo tlu a hei hi workshop motor workshop thin kha a ni. Tichuan helam ve thung hi chu Sirpawlin ina a hliah vek avang hian thil thar lam han hlui tur em em cheu kan nei hran lo va tichuanin Sirpawlin letliam thla kha chu a min lai tak kha a ni tawh tih kha kan lo sawi duh a. Tichuan chhangur kawn lampang khi sikul naupang an kal nauh nauh mai a tunah hian tichuanin tunah hian nasa takin lei hi a tlak belh zel a ni lei hi a tlak belh a a khik hi a khi hi a khi hian ramri hi a zauh thar zel a ni ruah a tlak hlek hian. Lei khi hi a zau zel a tin a zau zel kan tih piah lamah a tlak hniam belh zel a ni kawngpui leh in a hi kawngpui leh in hi ti hian a tla hniam thar zel a ruah tam tham deuh hlek mai a han tlak hian tichuanin. Hei hi in kha building in a nghet zawk anga lang kha a la ni rih a tichuan khu khulai te khu a khi kak ruak mai a ni in khu kan zu kal chilh hnai thei lo va khulai te khu nasa takin a kak. Khi nasa tawh a ni he building aw he building tak mai a hi chu chu lo nia hei helai vel khi hi tunah hian sirpawlin hianin a hliah mawi vel mai mai rih a ni tun dinhmunah hian tin chumi piah lamah heng lai khi te hi nizan lam ah khan. Hei helai vel te hi nizan lamah khan a awm thar a lehlam pang atang hian la thei phei ila chuan a chiang leh zual dawn a ni hei helai pangpar thingkung an phunna hnuai an dawlna. Aw hi a bal tawh a ni. Min tlai nizan zan lai dar 10 bawr vela ruah sur khanin a ti a ti khi thar ni ngeiin a lang a ni helai vel te pawh hi maw. Tichuanin khulai te pawh khu ah in leh kawngpui inkar pawh khu a tlak a hniam leh tawh a. Chu chu helai tang hi chuanin fiah takin kan rawn ti lang thei lo a, a hmun hnai deuh hlek a kal a ngai a, tichuan saw lam ve thung aw saw saw lai saw inhmuai maw aw saw te saw an zau tawh zia chu a kak saw maw zau tak a ni a zau em em mai a. A zau chuan a kap pawh saw a thuk a, fit engzat nge ni tawh ang a thuk zawng te pawh saw sawi thiam a har viau ang kan va kal chilh lova rin thu mai chuan kan sawi mai thei ang a, amaherawhchu rin thu a han sawi chiam hian awmzia a nei lutuk lo mai thei a, amaherawhchu rin thu kha. Enge maw zatah kha chuan a tel ve a ngai bawk a hetiang comment ah hianin tichuan rinthu in kan han sawi zui lo mai ang a a comment na lamah tichuanin hetah hian kan han ding ang e aw tihian helai hi bus an tan a khi khi temple atanga lo chhuk a ni a helai ah hian tih dan phung pangngai in ah an in ban let thin a khi lai khian bus a ding a helai hi 407 dahna tura ruahman nge ka hre lo a tin an lo ding luau mai a bus tikhian an inban let thin a ni tichuan a lei minna kha umm tihian chhak lampang atang kan han zoom ve deuh hlek a tunah hian tikhan ka chhuk anga saw lampang. Main road lampang kha rawn tih lan ka tum dawn a ni tunah hian ah ka chhuk anga main road lampang ka rawn tih lang dawn a helai in vel pawh hi tun dinhmunah chuan a la pangai rih vek a ni tih kha kan lo hre dawn nia aw. Vawiin hi nikhat thlariat sanghnih 23 thawh leh ni kan tih tawh kha helai te hi ngati nge hetia an lo khuh tak luk ni hei enge awmzia hei hi kan hrethiam chiah lo a hian cubit lungin e motor lian an kal maw hemi inkar ah hian e a van mang an thlak tak em hei hi helai lung an remna chhan chu motor lian kal phal loh khan lo kal lui a ni khawvel mihring te hi kan lo van mak tak em kal phal loh kal theih loh tiin an kham a ri an siam a chuti chung chung chuan an lo kal lui duh tawk an awm hi ah a mak nge a mak lo kan ti zawk dawn khawvel hi hun hnuhnung a nih tawh zia entirna zel a ni luhlulna leh suahsualna hlirin khawvel hi hlirin a tuam tawh a ni tichuan inkhu kan hmuh ang khuan a la pangai rih a tun dinhmunah chuan ruah hi a sur lo a tunah hian khuai hi ahh tha lutuk pawh a ni lo a chhe lutuk pawh a ni lo a kan phei anga tihian ahh helai vel pawh hi a pangai vekin a la awm a a pangai vekin thil hi a la kal a ni heng zawng zawng khi tun dinhmunah hian an zam deuh hlek a khi khi vai va kawn lampang atanga lo chhuk thla te chhangur kawn lampanga kal tur ho an ni mak deuh mai chu helai heti khawp a chep kal phal loh four wheeler ke li nei chi kal phal loh an tar mawlh mawlh a chuti chung chuan lo kal lui duh tawk an awm hi a mak lutuk a a mak lo zawk a ni tih kha kan lo sawi thar ve leh ni se tichuanin in hmuh chak em em kawmthlang khu. A la pangai rih a, amaherawhchu khu ruah hian tla palh vaih se chuan khulai vel khu min tur tawlh chak thlak chak em em mai khulai te khu ahh tih hi chuan in hrethiam lo mai thei a kei chuan ka hrethiam a a khi tawlh thla mai thei tur khi ruak mai awm a ni he building thlangah hian tin chumi piah lamah saw lai saw kan zoom ang e aw saw sawmi kak te saw chim thlak hi a chak hmel hi ka tia ni eh ruah hianin zan hnih khat han nan vaih se chuan helai boruak hi chu a danglam dawrin a rinawm tih kha kan han report tel ni sela kan lo sawi thar leh duh chu inneitute hi tawngtaina hian i dinpui tlat teh ang u tih kha kan han sawi thar leh duh a ni tukin zing hian tichuan Pathianin rem a tih chuan tlai lampangah te report hi rawn pek chhunzawm kan tum leh dawn nia hei helai hi a lun tha pep pep khawp mai a tunah hian kei hian two wheeler kal theihna insul pel theihna te mihring kal theihna tawk a siam a ni a chuanin chumi piah lamah chuan four wheeler an kal tlang kha mak kan ti a ni. A mak lutuk a, a mak lo zawk a ni. Kal tlang thei loh tih hre reng chunga an kal lui an awm laia kha a mak lutuk a, a mak lo zawk a ni. Le tikhan report, zingkar report chu kan duh tawk ang a, inzavaiin viewer te, subscriber zawng zawng te, Mister Zin hmingin chawi tui vek u tih leh ni hman nuam, hnathawh nuam vek u le, kan inhmu leh vat dawn nia.